No you do jalebi baby. Jalebi baby. Vai hla ka ti der jalebi baby. It's a Indian song. And it goes a little something like. Good morning, Daddy. Look at that. The house, house Hey, fell down. drive safe, Daddy. Eh, and now, kan va chhuak anga champagne ah kan kal dawn a. We're, we're going to my work. Oh, we going Not to first. we going to Daddy's workplace. Ka pa hna thawn a thin ah kan kal dawn a. What The old workplace. I don't work there no more. Yeah, I mean he used to work I'm before. retired. Sports. Yeah, Gill Sports tih nia sport lampang thil equipment hrang hrang an siam. You guys make the equipment for all kind of sports right? Yeah. Ei thil hei All eng kinds nge of track and field, basketball, volleyball, soccer. Lo ngaithla nga kha sawi kha basketball an khelhna ang te khang tiang zawng zawng leh hei pole vaulting te an siam nasa tawp a ka pa Track te and hian field, all kinds of sports. umm chuanin Everything. Everything a nih chu say engkim Engkim? Yeah engkim means everything. Engkim. Yeah chuan ka hang kal anga kan drive rei dawn hle ka vangin thil mawi kal kawngah ka hmuh te chuan ka lo vlog thawng a ni lo chuan ka muhil dawn a maw kan thlen hunah te vai vai dawrah hasmula te ka veh nanga ka inhmu leh dawn nia chuanin mi thar i lo nih chuan ka channel hi lo la subscribe lo nih chuan min lo subscribe sak la chuanin like te min lo hmeh sak anga chuan min lo share sak dawn nia aw bye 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 Did you say bye bye Hei kan kalkawng tlem ka lo hmuh dawn chauh a ih englo armies ho khua kan tlan pel dawn a maw kan lo hmuh dawn chuan bawng ten vula in lo en dawn nia aw. Mill where they cut trees and make lumber out of them. Cut. So buggy dang a lo kal leh ni chu sakawr kha hei chiang deuh in ro oh wow that's so cool there hei ti hian an zar dul zel ni chu puan vel kha maw an ni chu electric khan ring ve lo a light pawn nei lo a ih lal ṭin nen an awm a nih chu maw ni an veng vel hi nuam khawp mai hei an community ang ve deuh hian an awm ta maw a hmun vel nuam ka tih hi a they have like all the good furnitures and stuff right they make oh that's a lot yeah hei pakhat a lo kal leh tam hle mai a chhung an awm a nih hi maw mahni they are inside or what hei an mahni store ve a nia maw chuan hei buggy pawh hrang hrang an lo awm a nih hi ih en lo aw I think this is where they built the palace. Hei freeway a kan kal hianin restroom tih hian in hi lo sa tawp a tha em em a saw duh duh tana zun theihna hmun an lo siam tawp a ni maw kan lo hmuh kual vel cheu ni hei putar you gonna pee Gotta pee. I'll see you okay Did you lock the car? No. Okay. Chuan hei ih a thlawn khan zun theih vek a park ang deuh te hei thut duh te chawlh duh khan an lo siam bawk ta maw ka hmuh zuai cheu nih hi a tha khawp mai ti hian zun duh chuanin ih kawng sira zun tawp ai chuanin ih freeway tih khan highway a nih vang a nia hei zin mite ram leh state leh state thil ah truck vel a maw thil an phurhna te a nih vang khan tiang hi an nei tlangpui ni chu ih englo rest area an tia maw tikhan hei ih ui te pawh luh phal vek a ni chu mahse hei service dog ang chauh maw. Terry behind you look at this tree so beautiful Ka kal leh tawh nge aw Putar is beng chhet lo ti leh tawh che Ui van nalh zia khi The sky is so beautiful Ui nalh lutuk hei. Eh camera stand lo ken chu tha hle mai hei maw han kal leh tawh nge aww daddy look at that woo it's cool huh yeah hei an electric electric la hrui hi tian a uai ve duah a tan hian veng chu maw kan veng ang ni lo chuan hei mi ho hi electric te an lo siam hian enteu Mizoram a neih ve tan ka it lutuk ka lo video zuai a ti hian an inkap kang a inkap kang ka ti mek hi khi a chhungah khian min awm a nih chu maw mihring hian an siam a hei truck hi ding vek ta a nih chu sial em em a. Kan thleng chiah a hei. A chhungah khan lut tak e kan kalna tur khi hobby lobby tih nia maw thli thaw nasa lutuk a hei kan kal nge hei an lobby an varanda te ha oh that's a big one it's beautiful 84 dollars daddy Wow that's nice chair hei nalh hle mai. Hemi hobby lobby hi ka vawikhat kalna ve tho nia a nuam tawp a maw pangpar lem vek an nia an zawrh ho khi a fresh lei tur hi a awm lo hrim hrim a mahse a lem si ah chuan nalh hlawm tawp a hei in lo hmuh ang hianin maw chuanin kan kalna chhan ber zawk hi chu ka pa in tih tur a neih mai bakah keimah hianin puan te thui ka zir ve tawh sia ka tia ka mamawh cutter te ah eng nge hriau tih vel leh ripper maw hei thil puan ka han thui sual palh a a thiahna vel te leh khawl la te leh khawl ha te khawl hriau te a duh ka ngah mai leh englo clipper tih vel te ka lei duh a kan en kual vel a nih hi in lo enjoy ngei ka beisei a a hlimawm tawp a chhan chu lian bawk se thil a awm chi kim bawk sia thil cute deuh deuh an nei a ka lo ti lang zel ang a nalh ka tih deuh deuh chu ban banhla hnah ang chi hei changel kan tih mi tiang ang kha a lem te an lo siam a heng hi lem vek a nia ka duh tawp a maw min ti hlim tawp a ni mai chuanin. Ka aw khi hriat theih loh chhan chu in lo buai loh nan hla an lo play emaw chuvangin ka talk over tawp a nih hi a nalh in ti ve tho ka ring a nalh in lo tih chuan comments ah te khan lo sawi ula min ti hlim tawp a lei haw phur haw vek hi nia ka duh ni a lem vek a nih hi a tak a ang asin aw an siam thiam tawp maw chuanin Ka pa hianin helaia glass vel ho hi a en chhin mai mai a, Amazon store ah khan tlawm deuh deuhin kan lei sia enge a rate a dang leh dang a danglamna vel a in ang lohna enge chhan tih vel te a en a chuan thil dang ka hmuh ang ka hriat ngai loh te pawh ka lo ti lang ve zauh zauh bawk ang a lo enjoy em em mai ro aw chuan a tawp lamah pawh kan lei ho te ka lo ti lang dawn a ih leh a bakah. Ka lo hre lo a ih a then khi chauh maw ka lo tia ka lei ho ah khan fifty percent discount te a lo awm teuh maw hlimawm tawp a chuan heng cross ho hi ka duh tawp a hei in a tar velah maw nalh deuh deuh an siam bawk a nalh hlawm jewellery tam tak pawn nei maw hei cross thi ang te tih vel mahse ka lo video lova leh puan than hrang hrang an nei bawk a a hlimawm duh tawp a ni mai kal ve ula chuan awi i lei tur hlir in khat leh dawn sia maw awi ka sawi peih lo hei khawl la ho chun ta a tha bik em em ang khawl la hi maw Europe lampang siam a nia chuanin hei puan thui khawl ka lo ti lang zuai dollar 149 te kha kha singer hi tha khawp a brand ah puan thui khawl ah pawh hian mahse a to ve deuh hlek ta maw chuan hemi hi ka lei a ih bakcheh hmang thiam lo tan phei chuan a awlsam em em a tihianin kan roll tawp ang a a in cut zet zet mai dawn a nih chu ih. Paper te puan than te a cut theih vek a a tha em em a a hriam tha em em a chuvang ka lei a tlemin a to deuh hlek a kha kha chu mahse discount alo awm a ka hre miah lo a bill ka pe tur kha fifty percent discount kha ka dawn avangin India pawisa zanga leh tih chauh khan ka lei ta a ni loh chuanin sangkhat dawn man kha a ni ve maw. A dang chu ka lei to vak lo a tlawm hlawm a chhan chu discount a lo awm vek bawk sia dollar anga man te kha dollar hnih leh a chanve chauh khan kan lei a fifty percent discount a nih vang khanin chung vel chu ka lo hmuh chauh hei ka lei ho zawng chu measuring tape tih vel leh hemi cutter leh hriau. Ka le chuan hei ripper a ni bawk ta a hring khu maw chuan khawl hriau ang kha a ni bawk ta chuan clipper hi ka duh a mi chuanin safety pin te kha an hmang thin a mahse keimah clipper kha ka duh zawk a maw chuvangin. Pa te ka pa te office There's the office building, the front part. Ah, I see that. Yeah. And then this building, and it goes all the way back past the office building. Hei ka pa te office building ania lian hle mai. It's huge. Very big. Hmun thum an nei a saw tlah te tlai a lai kan kalna tur ber a thian te tlawh duh maw ka ngai a tia hei an han tlawh dawn Is Kenny here today? Hei ka pa te hnathawkna factory chu nia maw video tlem tlem ka la zuai zuai nge hei a inti thei tawp lut nghal thur thur. That's crazy ah that's big lian tawp wow that's big hei ka pa hnathawh an thin ni tina a factory ang ania thil an siam na vel maw a innuam tel a tak hei oh lian hle mai hei hna an lo thawk a hei safety glass bun tur an tia dawr kawngkhar bula mahse an lo nei lo a an siam lai vel oh my god that's so big. Hei ka paina thiante hmu mek an hlim khawp mai. He's coming so a thianpa ngaih ngawih lo kal ni so. A rawn phur tawp rawn nui vur vur. Tape ei an poll voting siam thin chu ni hei lai lo awm teuh mai. Sei pui pui maw. It's so cool. Hei an siam lai vel awi. Hei ti hianin ih rawng an in lo an dah thin nih chu rawng ka saw a dah thin chu ka pa thiam pa maw chuan he lamah hian pakhat hian lo siam char char a ti sawn maw hei ti hian ek one hei ka pa in a machine a siam a en lo an siam na hei hi poll voting poll voting an siam na ber a nia hei kan lut a nih hi. Hetah hian pakhat in lo siam bawk a. This is Autobob. Okay. This machine is called Autobob. Why? It's got my picture. Because this is my machine that I ran all the time. Oh, ka pa hi ama machine ani wang khanin Autobob an tia ka pa kha bob ani wang khan mo chuan a thlalak an dah hei. Oh, your picture. Look Yeah, at this you. is a driver's license. Oh, that's cool. Ka pa in a hmain hei amana khawih thin a control thin avangin. Hei a glass te kan bun ta. Kan bazar tep tawh hei phelh tawh teng. Ka chau vek maw chhungah khan a zau bawk sia video lak vek pawh a rem lohna lai kha awm ve bawk sia maw. Hi ahh mau tuai nge raw tuai an zawrh dan nia maw chuan hei an tram an tram ka lei a chi hrang hrang te ang chi hi ka hre ngai lo a eng ang tawp hei hi an tram vel nih hi chuanin behlawi rah te hnih ka lei bawk a chuan hmarcha chhak tawk nen. Hei Anna Annapurna store tih kan thleng a maw Indian store Vaipa dawrah sual deuh Vaipa dawrah kan kal dawn a kan han lut ange thil kan lei va va ui ka phone thi teuh tawh lutuk maw han en ange aw Hei Hasmawla Hasmawla Jalebi in lo nei a to mai mai khawp a enge Mizo tawng khan ka theihnghilh lo sawi ro comments ah khan will take two okay. Yeah. I Hei ka pa in jalebi ei ni hi. Tui em lal zawa pa a tui em. Good. Hei tui lutuk. Tui lutuk. Jalebi tui lutuk. Tui lutuk. No jalebi. Jalebi tui lutuk. No you do jalebi baby. Jalebi baby. Vai hla ka ti der jalebi baby. It's an Indian song. What's it again? Jalebi baby. Lalzawa dinner tur kan hawn sa Italian restaurant ami a favourite nia khawlai khuan ka nu leh ka pa ei tur a awm a kei chu ka in ka ei dawn lo a ka in diet pawh ni chuang lo a kan hawn hawng e aw bye bye leh thank you have a good one let's go home daddy finally woohoo. Let's go, Putar. You know how to drive? No. And it goes a little something like.